Chỉ bởi với cô lệ tuân trú mà chuan copyright chung chang kan ngai thla ho nga copyright chu nge ni ti te eng teng te nge huam ti te tin registration nei kher nga yem ti te tin copyright nei tu te nge ti te copyright dan hnuaya copyright nei tu phalna lama sakher lova him taka man dan ti te tin copyright dan bo chia te hrem theina dan ti te kan ngai thla ho do na ne ama saberin copyright chu enge ni copyright chu dan in rimoi lamte thule la lamte film siam lamte thalak lamte a su hnu nei te hna dingna chan vo a pe khi ania hei hi an kut chuak te phalna nei lova midangin han man lo na tura hum halna dan ane chi hrang hranga then ania chung te chu musical work le sound recording te literary work te artistic work te cinematographic works te an ne amal te ten hetiang hian han soita ila musical work le sound recording chuan rimoi lam kai hnoi le thu soi record ang chi te huama music ne na zai tel lawa music lang soundtrack ang chi te music tel lawa thu soi record ang chi te po huam tel ane literary works hei hian thu zia te laphua lam chi te lekhabuzi ang te le computer software lam te a huam ane artistic work chuan thil keramoi lam te lem ziak lam chi hrim hrim te chat le map ziang chi te thalak photography lam te a huama cinematographic work chuan video film le movie lam chi te a huam bawk ane copyright hi hran pa a registration nei tura dil ve kher angai lova a siam tuin a siam zo rual khan copyright a nei ngal ane min hla phua chuan a phua zo rual khan copyright a nei a thu a lo ziak a nei poin a zia zo rual khan copyright a nei bawk ane chutiang bokin video le film lama te thalak lama te pawh ni tho ani copyright nei tu hian sarkara register a du ani poin a register thei tho boka tin copyright hi adam rei hle a literary dramatic musical le artistic work bika chuan a right nei tu dam hun chung baka a thir tanga chiara kumsom chung adama cinematographic film sound recording photograph thalak ang chia te chuan tlang zar ani tanga kumsom rup chung adam bok ane copyright nei tu chu tu te nge ni atlang puin order te hi copyright nei tu te an ni a chu ti nei chuan tu te nge order chu ni ta hla a chuan a phua tu composer ani a thu ziak le lekhabu ziak lama chuan a ziak tu order ani a musical work a chuan composer ani cinematograph film le movies lama chuan producer ani a sound recording a producer ni in thalak photograph lama chuan thala tu photographer kha order ani bawk ani software lama chuan kha software siam chuak tu kha order ni in copyright owner ani tina ani musical sound recording a te le music video ang chi a chuan mi hrang hrang in rights an nei a hla thu siam tu hla phua tu in a hran pa in rights a nei a music duang chuak tu music composer in rights a nei bawk a hla sa tu singer in rights a nei a music tum tu musician ten rights an nei bawk a recording studio ten rights nei in videographer lam te pon rights an nei bawk ane copyright dan hnuaiah hian copyright nei tu phalna lama sakher lovin him taka man dan a awm ve bawk a heng research atan te private study te criticism review le chanchin thar lam current events report te baka library school le legislature te judicial proceeding atan te amateur club le society ten poisa hlo chuana tan ni lova an man te hian copyright nei tu te phalna lama sakher lovin man phal ani a hei hian a hmang du tu user te tan rem chan na thatak a siam sak ani
mi tu po in hring chunga copyright dan a bo chian ni chuan Copyright Act section somruk pathum na hmanga hrem thei ani a chutiang ti tura fui tu le lo pui bom tu te po hrem thei ani bawk ani voi khatam bo chian na chuan ane bera tharuk zel tan le cheng singa chawi tir thei ani a cheng nuai ni chawi le kum thum zel tan thlenga hrem thei ani a voi ni na le a le pek zela chuan voi khat bo chiat zela a tlem bra kum khat zel tan le cheng nuai khat chawi tir thei ni a cheng nuai ni chawi le kum thum zel tan thlenga hrem thei ani bawk ani hremna dana hian ngaihna thiam theihna a awm ve a mi in midang copyright thil an lo hmanga zawrh chhawn tur emaw sum dawna leh hlawkna atana a hmang lo ani chuan hremna pawh a nep thei deuh hlek a cheng singa ai tam lo chawi tir leh tharuk ai tam lo zel tan tir te hrem thei ani ole khang te kha copyright dan chung chang a tlang pui karon lawr te an ni a chip chiara hredu tan chuan Indian Copyright Act 1957 kan chhir dawn nia kan hnung deuh khan mizo hlaphua lama tui mi te hlaphua thin tu te an ron au chuak a an hlaphua te du dua lo sa a lo ta chei tamai tok te an om ni na langa hlaphua tu te ru suk thlek po ai nang lo thei viau anga then khat chuan point ti lem lo anga then khat te ro chuan an du lo viau thei bawk ani mitin ril ru ai nang vek thei lo a zaya in ti siak na hrang hranga telten in ti siak na sak tur la an mamu thin ni mani hlaphua satok te om ve bawk ma sela atam jok te chuan midang hlaphua an sa thin ani hlaphua tu te thang that pek na na a phua tu te ming an soilan thin hi a mawi hle a har sa lo ani an chang hrelo tam tak an om thin ti a hriat ani a hla kha an ngai hlu lo han ti dawn tangotila an sa du viau si a hlaphua tu te hi om lo ta se hla a awm dawn lo tina ni a hla a awm lo ber chuan tu te nge zai ta ang eng hla nge kan sakanga kan zai ngai dawn mi lo tina ani eng tin nge zai thiam le thiam lo te kan hriat thei ta kang hlaphua teuh se a sa tu om lo se han ti dawn ni la hlaphua sa sak tur kan zong mai thin se ni an hlaphua an sak du chu lawm viau ro se ti te pawh kan tam viau thin ni na langa hei hi kan ngai tu chian lo wang le kan hriat thiam tok lo wang ani a hla hit tak phua chhuah hi a har viau a hlaphua thiam le hlaphua mi te hi tlem te ani a zai thin le zai thei hla sa du te ro kan thahnem viau ani hla thar nal tak tak sak turin min dai seng lova chu wanga hla hlui mi nan lo sak hrep tawh hnu hi zai thiam chuak thar ten an ro sa an ron sanon le thin ani hei hi Mizoram ah chauh pawh ani lowa khawvel pum huak point ani tho ani zai thiam te an hlu tang bawkin an sak tur hlaphua tu te hi an hlu em ani a nei tu te phalna lakher lova him taka midang kut chuak man thei dan kan soya chutiang pialam thila tana kan hmang du ani chuan a nei tu te a duang chuak tu copyright owner te phalna dil thlap hi a fin thlak ber dawn niin a lang ani ole khatichin kha ni mai ro se